Tunah hian Peniel Maicham Saisih chhuah a an phunah chuan thla kan la mek a, tunah hian Burma ram lam a ni a, kan ngaihlu hle. Rin aiin lui kan kan a, lui kan kha kan hlauh ang aiin rin aiin hetah hian thil kan rilru kan ngaihhlut em em Peniel Maicham lungphun a lo awm a, rin aiin rilru pawh a khawih a. Rilruah Pathian ropui zia pawh min hmuh tir chiang reng an hria. Helai lui hi Saichih chhuah lui kan tih kha a ni a, nakinah kan hmalam hun eng nge lo thleng dawn kan hre lo a, mahse kan zawl nei te ina thisen a lawna tur hmun an tih kha a ni a helai hi. Chuan khu lai lui lian deuh khu chhimtuipui an tih kha a ni a. Heti en mai chuan a nawm hmel viau mahse rinaiin a thuk a hei a thuk pawh sawi loin an kal kai chu a ni a rinaiin a rilru a khawih ang reng khawp mai helai hmun hian thleng chu hnuk te pawh ulh lek lek a ni Pathian zawl nei tena an hrilh lawkna hmun kha a ni a kan thleng phak dawn nge dawn lo tih pawh kan hriat loh ah hei tunah hian kan awm mek a. Kan zawm nei te Pu Saikhuma te Pu Chawng Pu Chawngkhupa te ho hian an lo sawi lawkna hmun kha a ni a. Khi te khi Burma ramah chuan kawng pawh a nuam em em a zau a a rualin motor pali truck pawh ni se kal thei tura an ruahman ni ngeiin an hria a ropui khawp mai. Hei tunah hian helai Peniel lungphunah hian tawngtai te kan tum a ka in tintuah mek a ni. Duhah chuan duh tawk hrih phawt ang.